People's icon Lalrosanga chuan somani angin nimin October ni somni pariat khan Pune lam apanta are sajaya som tu te hi Dream Alliance te ni in vo ini somni pako zan hian Pune kho puilai li taka om club lian le lar tak pakhat metro launcha are sa hi a perform don ani romandan chuan nak tuk ni som thum ni lai ni hian aizolan ron pan le ang tuntum kan video a hian are saten leng pui airport an thlena mi puin an lo bo na satawanga airport security ten an lo boy pui na sat zia te Kolkata airport achanga Pune an pan na kong tluana hun an man dan te thona chunga are sa fiam thu tho lim om tak tak tele Pune airport a an ma ni som tu Dream Alliance lam ten an lo mo dan te kan clear haudona Pune a are sa te lo mi khwal tur hian Dream Alliance te hian eng ang ruam man na nge an neya are satan hian Bodyguard eng za che nge an lo ruam man sakti te kan clear haudona ni ole chumi ma in he apps thattak hi en ma sa zoi te ang tula hian mitam zokin TV ma arei tak chut na hun kan nei me to lawa wangin mut ha dam pa kan mobile phone manga movie le serial te kan en mai thainan zo stream chuan Android application an ron siam chuak lak mai le van nei thak lu tuk mai hin he application a film le serial te hi mizo chonga le lin ve kala ni zui video fi afai thattak mizo chonga le lin film shang te hi en ve du ni chuan zo stream application hi Play Store chang khan lo download vela subscription base siam ni in I subscribe nuwa I film du in z to mai don nia ole Lalrosanga le a unaw pa rin chana baka an cousin didi ka te hian nimin chotnulam khan Pune panturin aizolan chwa sana an flight hi dar thum chuak turani ti chuan leng puyan pan na konga chang han soi chhawngal mop maila noi turin in ring ngal ngot mai te ang tlangwal pathum zin turan ni boka are sate unaw phei hi chu thona an chuan voi khatna turani awang hian nui pui tur thil tam takan tong don ti chu kan chethiam sa mai ome ti chuan ama saberin simui bazar an tlan lai hian an ma ni lom em tu ten lo mu in an lo aw ngal tuara din lo thei lo hei an video hi en tai la me che pakhat phei chuan ka du lutuk che ti pa in are sahi aron beng bude ulo pa kan nuya zara thak ti in a u hian na soya Ôi, đến giờ như thế gì cả đâu thì bỏ đi ăn thế. Nó mà phải phê. Ai gì là cái single thế lâu thì về rồi. Đi ăn cái nấm xém. Ai gì là cái single thế lâu thì về rồi. Đi ăn cái nấm xém. an lo lom ti ro chu asiat ngang mai an lo lom si an ni airport pan man mo to box si nen eng po ni se alim om via mai ti chuan leng pui airport an thlen hian mi pui ten an lo bor le nga luai maya lo thei lavin airport security ten lo boy pui ngal vatin ani kai shoi na in har sat na om lavin ahun taka anin check in thei sha mani ni check in hei ma lo mi ai police ai min boi boi pia lo bom kan che boi do na mo min boi pu lo se chu kan van lo em ito hen mani security ho thang na min do ham ha dan ti to pan kan lom le ve mi pui ke min sim na sa de la ka airport chunga po an mani me cheu ri thak na lu ma mi dom ti rai airport duty te hian an in thak na room a chol tir topin an chun thil ei tur te po room chunga hian an pe veka RSU le a manager ni bok rin chana chuan
airport te thok te chunga alom zia asoi mol molani airport chunga po khan chai sa nei Chonudar thum flight at thok chuak tur chuan anin peita a thona an han lu che chu are sa wana chuak ta tlat peka a u soidan takin thona chunga chuan toilet po aman nga ma injin lo thu te fiam thu in a soya an lim tlang ham ham hle ani ti chuan tluang takin Kolkata chutlai dar lia an thlenga Pune flight hi zandar ria tani awangin Kolkata airport a hian dar kar thum vel chol ha dam na hun an nei ani ami zia kan lo shet to angin Lalrosanga hi zong khoya po amita klei thei chin lawa hei tu na po vaino pangte chai le to hi nấu từ sông nuôi muối khắp ti chuan daria da Kolkata changa thok chuak le in are sa phoka chuak le ta thlona khal tu chu a mel sha tani awanga tukver bul chang thei ani thu asoi le tama mai a khal tu sa iber shed ni lawi ni a per shed ni ban lom tukver bul kan chan a per shed ni ban lom tukver bul kan chan ne break here up le chut zela ngaihnawm so thlo le to enga di kan la thlo chhu be lo kha ta mi lo nge au ngam chi lo nge ni kalang o kalang le ni mi nang chung kal to am boi thak choi ne in kha khop le tho mai sen an bula hian zin venga tila chuan zin kong nin om a om ve hau lawang le heti lai hian Pune lama changa lo muak tu tur te po an lo in buat sai na sa le maya pangpar moi tak tak te nen ngak lel takin Lalrosanga te thlen hun an lo ngai ven rau rau to a dar som pakhata airport a lo muak turin anin peifel at to ani ulo mi le zai ona le moi moyan pangparan plan nga jan ma so mi le usi kai le ke man party jan je bian tui sem do ama hi tui sem ti chuan are sa te po tuang takin Pune airport chu zandar som pakhat vela chuan thlengin airport a chuan Alliance ai o akal mizo chalai sombor vel te nen chuan anin tok ta a Ani lamla insum thei bik lo airport a chuan an au chel chul maya namdang ho po in makan lo ti ve viawin om nima sela icon star an lo muak miawa namdang kara an lo rak chel chulani po in andem om bik lo Mizoram chu soilo an khwa a ngei po ro pui tak an lo lom are sa hian khoi muna po lom a lo em hi thil mak ani to love organize tu lampai me lo mo ka so ceremony te ko lo oma to kan ha ka ni ngai kan chuan don po ka thra
bằng par nè tên biết đâu mua đấy anh cần lông không mày ăn thì muốn hoài đấy Olha, Ares, tute, em pode ser Ares, bye. Leo hay rồi đi. Tute, oma. Dream Alliance te hian Lalrosanga te lo mi khwal tur hian thei to pin an lo in bua saya an ni hian an kal le ho na tur tho na chuan man te an tum sak vek ba ka an thlen na hotel te po an lo ngai to sak veka hotel nuam le changkang taka an pathum hian an thleng hawani Thlen na hotel kan ti fela kan thlen na hotel kan book sa ban lo book sa kha kan sela pani om na tur che lo book avai pathum om na kan du le sia e balcony thade om boka edi diga man changkai cm kan pathum e tlardun je chan he kan par chi don chan he kan pang par don an tui khap mai an fel khap mai mi da mok tu te han pang he an mom vek ta lum na to uap na to Ayan, pathum kan mudon Luam don khap mai chua ta mun na tu na ron da bele chua ta han a thu lo beran muang a thu lo beran mu do ni chua ta hian nuam don khap mai chuanin te kan relax anga re lo te choi tu ni kan chaw le ha lang tu na hian dar so pan ni le mi so thum panga nak tu kan to ni dar so pan ni le mi som thum panga hei chu ka den pai vak lo sa thang so ko lo me pang par ta se chào về Tết này anh pan hi cho nên thối là han ăn mu hil bi ka cái mu hil về thầy đó một chuột lớn là mình một cái tùng phân chơi tụi mình hàng cá phốt anh ơi tin zanin an perform na mun tur metro launch hi Pune ko puilai li taka om ni in club lian le lar takani a mun ma changkangin anuam si savia wang ti chu alakal velo tan po arin thiam thayani an flyer kan mu ang hian zanina helon chalu man ngor hi cheng sang khat ani dona tuna hian book an chanem viau to a Pune chung mai ni lo Pune changa kilometer za do na hla Lonavala changte tin Mumbai changte po in kan mizo pui Lalrosanga lu tu te hian ticket an book nual to bok hetiang ta ka India ram mun shanga om kan mizo pui te nge hin Lalrosanga an mizo pui nge nga sang thiam takmaya an lo lom hi aro pui tak zetani tichuan akal na apia nga bor hat zel china ni awanga ven him apoi mo zesha in Lalrosanga som tu Dream Alliance te hian Aresatan hian Bodyguard pangangot mayan lo raman saka anzi nga mizo pathum te chuan VIP area chunga a omna a anga tanga VIP area pol lama namdangkat pani ten anveng bok donani hetiang tak maya anma ni som tu ten ven him na angai poimo hi anti cha in Aresale akal puite mai baka ama ngai to tu mun shang offense te tan po angai ngaihthlak tak zetani ti chuan zan lai dar som pani vela chuan hotel a in kat felin dinner an eizuya helaya anma ni som tu mizo te hian antan hian eirong an lo bol saka mizo tui ti tur chi takin thil engkim an lo ro mana antan hian kai Luangliam chi te lo le sakin vai cho kan ti mai ten an pum lama har sat na athlen lo nan te thei to pin an eile in thlengin an lo uluk sak ema chen khat phei chuan aresa video pakhat puding a elai an lo mu awangin a eidu chi puding siam na turte an lo la khom cheu to thurte an soi hialani ama som tu te hian aresa hi an du wanga som ani boka
du sak tin rengin an lo du sak ani ber mai ti chuan zanindar ko a hian mechalon cha Lalrosanga hi a perform dona live fazai ten ma shuayin ani ares a hi zandar som pakhat vela in lan chan tura ro manani Pune mizo omtele ares a perform chim tu turte lim taka hun mang turin milarte news chuan du sakna kan hlan chewa ares a po chat taka a perform theinan du sakna kan hlan bok ti chuan report ngaihnawm taknen in mule thoi kan tum don ya Milarte news channel hi ilora subscribe lo ichuan lo subscribe nge don ne